Government officer Catherine Mori chu secret research lepa aron thlenga chuta chuan scientist Richard Faulkner an lodong sungin assistant research chu Catherine Car Park turin acha azuya ti chuan lab chunga athil mu chuwa thar entir turin Catherine chu ashwai lutani athopui te hna chuan experiment chu chan turin ashila chu enchinna an nei na turatan chuan Catherine Car chu an hmanga Richard chuan ahim ngei tur thuwa tiamani electrical current te chu an han ti sangta a chu vele magdeu main Catherine mu lai ngei chuan a car chu abo ta dai mai chumi hnu chuan current chu an han ti hniam le ta a car chu a om na nga ya chia aron langle Richard chuan hlim zet mai hian a experiment hlotlin na chu a soi cham chi ngala nima sela a hlim na chuan rea dai lo hle lep chunga kholte chu thunun theilo khopin aron che a radio kaltlangin o an shia chun zom ngal tin electrical current te chu ama inaron sang vak mai boka experiment ta na an man car chu abole ta dai mai ani chuti lain Philadelphia khothanglam mel som pahnia hla a hian thlona pakhat hi thlok chuak turin alo inpu cha meka akonga changa atlan chu ama in ama a tak mai hian electromagnetic portal aron langlol mai pilot ngei po chuan magati hle a chu portal atang chuan indo long lian zet mai hiron chuakin thlona thlok chuak tur nen chuan an insua thlona chu a che chiang hle meiche pakhat Molly Gardner chu coffee shop a athoka athopui nu linai nen chuan dan kalin bilpek na lem siamin sarkar website an hack thinani Revak lova sheriff Carl Rita aron thlenga Molly nen chuan an indu ton ve ti chu an inbiak dana tang chuan alang renga ma se chan enge mo wangin Molly chuan Carl an inneya asom na chu anarani chutia inchai pa dewa an inbiak ve lai chuan athopui te hne na chang aircraft jet swal thuwa donga man mo takin a chuak zui chuta le a hmuna wathen chuan indo long lian zet mai USS Eldrige anti mai chu thlona trum hmuna lo omringot hian awa mu Carl chu a thong chiang hle a chu long chu indo pui pahni na a makta ka bota dai kha ani ti a shengala rang taka US Navy te asia tir hnuah chui chiang turin backup a kauzui research facility lama let leila Richard ale atim te chuan an osia chu USS Eldrige changalo kalani ti an chuak to a Catherine hne na thil omzia azo chian hnu chuan Catherine chuan long chugum sang khat zakwa somli pathuma experiment nei ani laya bowani thu soin aron lan le tak lawa wangin a cheta daya ngai ani thu a soifia chuti lain papakhat Bill Gardner chu long chunga chuan aron har chuak lol mai tilthleng engma sha chua ani to lova chuta dina hantum chuan a phekhok chu chua ta chuan alo tang tlata ti ngai na asiat lo hnuah a phekhok chu phelin a crew member puite zong turin a che chuak zui nima sela a chiante milim angmaya lo om vekto a mu chuan a thong chiang hle radio kaltlangin control room biak po atuma ma se omzia omlo chutia long chunga mangang taka awa ve lai chuan portal magdeu mai hi amuta enge ani shat tu mahan khoi atum chu thil chuan lo hi pin longpon lama chuan athon chuak ta dai mai lelama Carlan Molly chu akol thwaya USS Eldrige chungchang chu shatirin ahmuna aron kalve ngal turin ashil Carlan film khor takin long chu awa pan nai zela long chu electromagnetic field in atuam tlata wangin a khoi rualin long chunga hiblu in a omta dai mai Molly po chu aron thleng ve ngala nathok pakhat chuan Carla chu long chunga hiblua a omtak dai thu alo shil chuta ngai tu ana film po ane man ma in long tuam tu electrical current chu aron sang le tawak maya chu chuan electromagnetic field na satak siamin long chu apumin abole ta dai mayani chuti lain billa chu khopui ko thlera kaltum na po nei lovin awa kwal maya ashil haizia a mela alang chu mai baka kumsang khat zakwa somli pathuma changa ron kalania wangin nile kum danglam talutuk chuan a chong hle boka
chumi hnu chuan coffee shop moli tho na a engtin tin emo awathleng lol mai linai hna chuan naivi abiak po theidan tura zota chuta linai chuan website manga biak theya ni thua soi chuan bila chuan angaina a hauhlo a chan chu tunlai computer na tho dan a hriat velo wangani ti chuan Mary Gardner ti mingpu hriat le hriat lo ti chu azor le ta zoka chunu chu moli pi alo ni linai chuan moli information te chu alo pe a ma se bila shil hailu tuk chu ngoi rengin a chuak le ta zokani research an nei na mun lama thung chuan na thok tu te chuan kholan off vek chung po in power a hip thlat tian mu chuta electric power chu aron sang le ta vak mai le chu chuan bila taksa a po ngonga lo neya ama ngei po chuan a hrethiam lova power aron sana piangin electric shock ang main alo ve ta thirani chuti lain Chicago a building sang tak pakhata hian USS Eldrige long chu boruwa ka changin aron langle lol mai building chung lam chu a chehne chiang hle chuti rualin long chunga karla kut chu long banga chuan atang klat mai bok chumitlaya moli ina ho chuan a ina bila lo reng chu a hnuah bila chu apu kumsom sari iliam toa USS Eldrige boruala bota kha ani ti a hriat chuan a chhong kher mai in biak na an nei chun zoma bilan moli pi chu naupangte ani lain a boral to a anu po kumthum liam ta khan a thi to ani ti a hriat chuan a lung chi hle maya ma se maktak maya longa bo thut na chan le a phena thudik in thup chu hriat chuange ya to mani ama puiturin moli chuan Navy website a heksaka chuta chuan Philadelphia Experiment Project Rainbow anti chungchang chu inziakin long chuti chiat nia alan thua shilfiani chuti lain Richard ale ketri ni te chu Chicago research facility dang zoka chuan an kal le a experiment nei masak na ber kai noi files azir chian hnuah experiment masabera antum chu time travel ani ti Richard chuan a muchuak ta ni khati hunlaya experiment an nei masak ber tum khan an khol power sang lutuk khan energy field liantak space time continuum black hole anti maya khan khicha ta siama ti chuan Richard aten an khol anti nun ve chia khan an field le kumsom sari liam ta a experiment lo ti to the field kha alo in zom ta chia chu chuan USS Eldrige longbow to khaput chuak le in tun huna aron langle ta ni Richard asoizel dan chuan kumsom sari zet liam to ma se longchunga omte tan chuan choble chila thil ron thleng le ani thunga chu wangin bila po kha akumadang lam lovani lelama moli chuan apu chu abialpa karla chanchin te alo shila longchunga atan tak dai thu asoilai tak chuan doorbell aron ri moli in kong khara wa hon chuan papakhat hagan ti mingpu hi sarkar na thok anga insoin bila omna aron zota ma se moli in a chan mai lawa wang chuan a vozui revak lawa hnunglama chang bila chuan aron khong thlua moli nen chuan an tlan chuak ngal linai hne na vakalin akaran ho saka poisa tlem nen an in khal chuak le tani chuti lain kathrin in person team te chu long ti cheturin thu alo pe lelama Richard an ris hne na changko la lo dong vele chia an khol te chu ala nun thu le power sang tak a insiam le thuwarun shila a zia chu long chu bo le mai thei din hmuna ading le mek ti na ani chu mai ba ka ris a chuan a mane na khai khinin a ngong anasat le tur thu a soiboka chu vele Richard an Katrina chu incursion team te bepop vata in hnuk dog tura shil turin a cha nima sela Katrina chuan angai thadu lo bilale moli te chuan payphone omna chu an thlenga tu ti shat lo hne na chang ko landong chuta along hwal vel tu energy field sang lu tuk chuan bila taksa a na sa takin ngongaron nei vele ta a phone po chu a mang hlei thelovani chu wangin moli chuan phone chu avon ta zoka aron kol tu chuan Ivory Gate ti zung a soyani relo te hnuah electric current sang lutuk chuan magnetic field chak tak asiam le ta a chu vele long chu abo le ta dai mai atu ka chuan bilan moli hne na Morton saling dara hne na an kalanga ithuwa soya chupa chukum tam tak liam ta a
USS Eldrige longa experiment ti tu berkha ani a morton chu a ma zana pe phone atanga an mi biak nge khalo ni moli chuan athi dai to thuwa soya ma se bila eroin ama angche in aladam nge ti aring tlathung reife an in khal hnuah longchol mun pakhat hi an watleng ta chuta chuan morton chu alo om ngei mai ani chu bila anglo takin alo upato hle thungani morton chuan a experiment na hlortlin thu chu ha hi pin alo soi zungzunga lunga bo hnu khan sarkarin operation zongzong akhar vek thu soin chuti chung chuan ani heroin thito anga omin arukin a experiment chu ala khoi chun zom zel aloni morton chuan soi zom zelin kholte khan bila taksa a atomle USS Eldrige longkha athlun zam tlat to a chu ataksa a ngunga lolan chwa vezel na chan khani research le pa thung chuan Richard an long bawaz aron inlan le na tur om vel chu alo soiloka chuti lain Catherine in hagan ne na chang koladong atira chang hagan chu a hnuah na thokaloni a morton ala dam thule tuna amoli le bela tenen an in mumek ti te chu ashila til enkim ti top vek tumin Catherine chuan an pathum chuan that vek turin hagana chu thuwa pezui chu mai ba ka USS Eldrige long chu aron lan le vela bom dar veka tumbok Richard tan alo sha chuan Catherine chu film khor tur le angong tur te ngai tua turin thuwa rona ma se Catherine chuan enga ma angai du chuanglo chu wangin Richard an research chu an face generator ti to wat turin thuwa pe ve ngala lungne na intlun zom tir tu berpo chu off mak turin acha chuti lain morton an bilale moli te chu a cigarette research facility lampanin atlan puya ma se konglaka haganale a thui shwai ten an ron beita thut mai silai le bom nen an be awangin ram hnuai lama an tlan luta morton chuan thangalo kam lok na lama atlan pui zelin miswal ho motor chu a bom dar ta veka ma se van duai thak takin an lo ka fu man lo mai na takin in hliama ti chuan bilan motor chu a ti ding zui morton chuan adam rei to don lo ti asia bilale moli te ne na chuan chung thil zong zong chu a tel lova an ti to maya ngai thu ashila asoidan chuan bilale Eldrige long chu kumsang khan zakwa somli pathuma an let le angai don ani tin a cigarette research facility omna mun chu ashil boka chuta chuan a tho pui khana a om thule ani chuan alo pui tur thu ashil du thlan tur danga om tak lawa wangin she tak chungin bilale moli ten morton chu an kalsanta a research facility lampan chuan an kaltani revak lo hnuah abompuak ka changa dam chuak hagana aron langa morton hne na chuan bila omna azota ma se engma asoidu lawa wangin akap hlum zuita ni Richard ta research lab lama thung chuan risale atho puiten filthun zom tu chuti chiat an lo tum mek nima sela power aron sang le ta wang maya control thei ani le talo lo om thleng tur chu sia in research chu member la bang zong te chan chuak turin khol om na room chunga chuan alu thuaya ma se electromagnetic field chak tak chuan a hi blue ta vek mai ni chuti rwal cha chuan Richard an CCTV atangin bilan electrocution a experience lai hi alo ena chuta cha chuan bila chu thil makleng me ka cha bi poi motak engkim ti top thei tu om chunani ti a hre chuak ta ni ti chuan Chicago research lab atang chuan bila zong turin a chuak ruta a chuti lain Catherine in Delta Force te chu Sahara thalir USS Eldrige ron inlan le na tur nia an rin na hmuna chuan a tir lut an rin dan ang che in a hun birwa ta tak chuan long chu aron lang le ta a Catherine in Delta Force te chu USS Eldrige bom chevek turin thuwa pezui missile tam tak an kap chuak ngala nima sela long tuam tlat tu magnetic field chak tak awang chuan an bom te chuan om zia nei lo relo te a electric current chu aron sang le ta vak maya long chu mundang Englena nuclear power plant muna chuan aron tum le a chian narap thak taka thlen zui chuti lain bilale moli te po chu morton cigarette research lab an thlengta a ma se na thok zong zong te chu tha an lo ni vek to man mo takin laptop chu an la a building chu chua san an tum ma se an chua thei ma in hagana le apol ten an ron nang le a silai an met puak ta pop pop mai
Nima sila magdeu mayin electromagnetic field chuan bila chu aveng tlat mai. Chuta chia chuan bila po in electric current chu miswal ho no bo nan a mang theyan ni ti a hre chuak ta a. Relote a Richard a aron lang vengal. Bila le moli te chu hagana laka chang chuan aron chan chuak ta ni. An pahnih chuan a cigarette lab lama chuan a hruaya. Chuta chuan Eldrige ron hruai kir thei tur generator ane i thua shilbok. Lepan khen rual chuan khol te chu an tinunga. Magnetic field chak tak siam turin generator te chu an han on ta. Magnetic field chak tak in siam chuan portal run siamin long chu an ron hruai let le ta ni. Bilan atunu chu amang tha a. Ti chuan long chu vapanin a chunga chuan hebluin a vele ta. Long chunga chuan karla long banga akut lo tang reng chu awa mu a. A power mu chuwa thar mang chuan ala chuak thei ta ni. Relo te hnuah Catherine le hagan te po an ron thleng ve ngal. Richard le Molly te chu silai ne na tinin athil ti tuma chuan lo in ro lo turin a vo. Ti chuan atum chu a soi chuak ta a. Longpum poya ti cheturin nuclear jet kawatumani. Richard a chuan Catherine chu adu tok lovani chuan an zawaya an thi vector thua shila. Nima sela Catherine chuan ngai thadu lovin a kap lum ta ni. Ti chuan hagana chulong chunga luta bila that turin thua pele a. Hagana chuan bila chu awa muthuai. Nima sela bila asoi saklai tak chuan kala aron lang hlova. An pahnia changkapin hagana chuan hne ni. Hunkal tu a Eldrige long chu a let le ma ngein bilan kala chu long atang chuan a thon chuak mana. Chuti lain Molly in Catherine chu lo bumin asilaya chu sak mang chuan a kap hlum zui. Ti chuan long lama a kir le a chuta chuan a bial pa karla nen an in mule ta ni. Magnetic field chu rap thla khopin aron sang le a. Molly te pahnih chuan research lab chu rang taken an chu san zui ngal. Field intensity na salutuk chuan van sanga vortex lian taka siam zuya. Chu chuan USS Eldrige le Catherine nuclear jet chu hi blutin vortex chu abo zui ta ngala. Thil enkim chu apa ngai le theita ni. Nikhat chu Molly in apu avatlo. Tuna chuan alo upave ta le a. Aom zia chu bila kha lotling takin arun let le ta tina ania. Achung te kia nga ahlim takin huna mang vele theita ni.